clear tu le ngai thla tu zong zong te chibai le vekule August ninga sangni somni le panni ania khovel chanchin thar ngai thlak na ilo nei tiang US House Speaker Nancy Pelosi le US Congressional Member Paliten China in ha chang thiala soisela Taiwan ram tlo lo tura an phut nuwa an tlo lui wanga US ne China inkar boruak thalo zel chuan let na sa jok a chua mek zela nimin nga ni atanga pathian ni thlengin China Sipai People Liberation Army Eastern Theater Command Houten Taiwan ram chu mun ru ka tanga jim to tin Sipai Indo nun chan military war game an nei meka nimin chanu dar nia Dongfeng ballistic missile som pakhat chung an kap chuaka hetianga missile an kap chuak lai video hi China ram social media an tilang na sa hleani Reuters News chuan Taiwan sarkar thu chuak soin China missile panhi te chu China ram ri hnaya Taiwan Matsu Island bulatanga ka chuani atia Taiwan official te chuan China thilti dan chu UN dan kalle Taiwan ram dikna paljutna boruak tuipui le khomuala ani ti in adem hleya khovel ram dang chu China che dan dem turin an nge na ni Taiwan ramaro relai president Tsai Ing-wen kai shuai Democratic Progressive Party chuan China che dan rong tak le vauna le ti thaina wangin an jam lo ti soin Taiwanese mi puite chu in ra ring reng turin a hria tirani nimin jinglam khan China Indo long le Indo thlona ngi maza chu Taiwan Strait tuipui a lutin borua ka po Indo chak zek ti hria takin Indo thlona rual J20 le SU30 rual somni le pani zet te chu van borua ka an leu kwal vel chiama chonhulama po China Indo thlona te chuan Taiwan Strait tuipui chung Taiwan Air Defense Zone an lut ani President Tsai Ing-wen ni chuan China thilti chu an paljam don lo ti soin China ti thaina le be na chu Taiwan chuan a chang le tin ama a in veng don ani tin China chuan Taiwan remna le muana din mun chau ati der thong ani lo khovel din mun atiral muang lova China che du dan chu dema international community te tang rual thlata China do dal turin a som ani Taiwan hian ral do mi ral thuam pham ki ma thuam noi kha sing le sanga aneya mi puite po atulanga Indo na chho huna ral do thei turin abua sai boka Russia and Ukraine arun mega tangin thil tam tak chu zir chuakin mi puite chu China sipai te lo beile thei turin abua sai ani Japan chuan nimin dar chonhu dar thum le dar lia China People Liberation Army ten ballistic missile pakwa zet an ka chua zinga panga chu Japan Exclusive Economic Zone atla missile pathum te chuan Taiwan thliarkar athlo khum tin uluk takin the Ministry of Defense le Self Defense Force ten an chui chiang dona long range missile then kha chu China ram chung Fujian province a Zhejiang tuipui kamatanga ka chuani an ti ani Japanese Foreign Minister Yoshimasa Hayashi chuan hetianga Japan tuipuya missile an ran ka phi avoi khat thlenna ni in diplomatic takin an du lo na thu China sarkara thlen ngal ani atiani Japanese Defense Minister Nobuo Kishi chuan PLA sipaite ballistic missile manga Japanese Exclusive Economic Zone an kap chu an la thu tak hle ti soin kan mi puite himna le Japan himna chu kan ngai tu hlea he thil hi zir chian aniang atiani Cambodia rema Asian Ramsom Foreign Minister meeting a US Secretary of State Antony Blinken te Russian Foreign Minister Sergei Lavrov le Chinese Foreign Minister Wang Yi te po tel turan nia Japan chuan China le Taiwan inkar boina chu tharum ni lovin dokan kila soifel ni ro se ati wangin Japan Foreign Minister le Chinese Foreign Minister te in biak tu manga soi chu chul ani boka G7 ram te chuan US House Speaker Pelosi in Taiwan ato tak wangin Taiwan ram hun ruka tangin azim to chiama Indo nun chan azir chopui mup chuan mi pui ngai ati thalo hle ani Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Myanmar ram toin General Minong Hlayam huwa an ram pani te economic le military lama tho ho zelna turte an soi dunani General Minong Hlai chuan civilian sarkar chu sipai chakna ni kum February thla tanga achu sak nuwa Russia ram voi ni azin to ani China Times Taiwan chuan China in sipai nun chan azira wangin Taiwan atanga thlona thlok thin flight somli chu cancel ni in
Hong Kong atanga Cathay Pacific Airline point thlo na a thlo tir lo nga lani China chuan Taiwan Strait le South China Sea tuipuya civil mi te chuan na le thlo na reng te chu Michelle leng velin aka fu lo nan le che chual na aum lo nan veivak lo turin khovel an hria tirani China in sipa indo nun chan kalpui me ka Navy Air Force Rocket Force Strategic Support Force le Logistic Support Force te chu Eastern Theater Command atangin an tel vekani hetianga indo nun chan atak ngei an nei hian South China Sea tuipui chu kan chan china ni ti in US Australia le Japan ho te an chet vel thelo nana thil tia ngai sak ani bokani Russia President Vladimir Putin athupuang tu ber Kremlin spokesman Dmitry Peskov chuan US House Speaker Pelosi in China du lo chunga Taiwan atlo lui chu China rambung khazalo na le inrun lui na thil ti ani ti in China in aram lei lung veng him turin dikna ani he indo nun chan thil hi China rambung thil ani e ati ani Russian Deputy Speaker Konstantin Kosachev chuan China in Taiwan alak le tumna indo na aumani chuan China in chanpui tura som chuan President Putin chuan China chu sipai chaknai na chanpuyang atia boruak ron lum chana Nancy Pelosi chu apu ani Jinhua News chuan khovelin China an thiam vek tiin chung thlop tu ram aziak zinga Nicaragua Venezuela Cuba North Korea Republic of Congo Bolivia Pakistan Laos Belarus Palestine South Africa le Syria ram te an ni tiin heng ram shwai tu ten China an thlop tlat zia atar langani heti lai hian NATO Secretary General Jens Stoltenberg chuan China chu US House Speaker Nancy Pelosi in Taiwan atlo chungchanga che over lutuk lo turin le boruak dipun lun zonga che lo turin ashila Nancy Pelosi kherlo US de NATO mi poimo ten kumliam ta po Taiwan ram chu an lo tlo photo a uchuak takin thil lavung vak lo turin ashilani Speaker Pelosi chuan US chuan democracy omzel nan le laldu le achil ro rel na dodal turin ading hetla tiin Taiwan chu US in phatsanin akalson don haulo ani tiin nimina President Tsai Ing-wen nen anin biak na soin khovel ramdanga pomi puite ro rel na chu da poimo choi will len zel antum thlati ashilani nimina Nancy Pelosi chuan Seoul South Korea National Assembly Speaker Kim Jin-pyao le Senior MP Ruwalte Muin tunlai China le Taiwan in kar boruak lum tak chu asoi lang du lova democracy choinung zel tu an niangin Southeast Asia ramte an tlo satlia mai ni na soi US chuan China sipai te chet vel dan en thaturin US Air Force Boeing RC-1355 Cobra Ball en thlang na biak tura ruaman thlo na chu South China Sea tuipuya za na a thlo kwaltir meka he en thlang na thlo na hi Area 59 tia vuani in tuipui le khomwal le boruaka China sipai te chet lat dan athli thlaya thona atanga optical electronic data on ballistic target omdan achin chia theyani Pelosi in Taiwan atlo hun hi afu lo ti polomin US President Joe Biden point to lo ati saka US National Security Council thupuang tu le Pentagon thupuang tu John Kirby chuan Speaker Pelosi du thlanna thutluk na nia US a chuan White House President le House of Representative thunei na sanga White House remtina kherlo poin Speaker chuan thutluk na asiam theiti in China le US in kar boruak ti chiat tumna anilo ati ani China President Xi Jinping chu Mao Zedong ti lova Chinese President thil te thei beranga ngai ania kumnga Trump voi ni aman nuwa voi thumna tan President le People Liberation Army le Communist Party General Secretary ni chhotum ani awangin ami puite laka mai ba ka American ho le khovel mi puite laka chaklo le tlom zo kanga lan adu don lo hun tak niin a chakle thilti theizialan tirnan Taiwan ram arun tak tak du mai ring anom nualani China chuan kumsang ni le panga khan anti succession law ti dan siam tharin China ram atanga independence tuma beina phallo na le inzom khom le na dal tu te then fai the na le dan le in lak san tum tu te chu zela khung thei turin dan thar an siam dai to ani atul chuan Taiwan le turin sipai thachak na an man tur thu an lo soi to thin bokani US lawmaker Democrat zinga choni lovin Republican zinga po Pelosi in Taiwan atlo thlop lat tu anom cheu thowa
China Communist Party ho tu te chuan US mi puiten an Iowa an thlan thlin te chet vel dan tur an khap sak tur ni lo ti in China laka an duai lo zia le tlom lo zia le an hlau lo zia ti lan na ni ti zonga ngai dan siam anomani US chuan bo ruak clear ran in Philippines si tuipuya Indo long lian F-35 fifth generation jet fighter te po phur strike group anti mai USS Ronald Reagan le Indo long lian dang pathum lai chu China in Taiwan abe thuta chanwat thei turin South China Sea tuipuya achop nai ve bok China in August ni lia tangani sari chunga Taiwan ramria Indo nun chan azirme ka hian mun then khata chuan Taiwan thliar kar chu tuipuya tanga mail som pani laka hla ani EU Foreign Policy Chief Joseph Borrell chuan China chet vel dan chu demin kan ram shoi tu thlan te chu ram danga anjin chu thil pa ngai ni in ram dang anjin thei renga ni ti in hetianga Pelosi jin wanga Taiwan ti thaile vau zam tuma ha chang thela Indo nun chan anjir hnan muwa chu adem ti Twitter a aron zia kani UN Chief Antonio Guterres chuan One China Policy chu UN chuan UN General Assembly Resolution 2758 of 1971 angin kan thlop tla ti in Taiwan le China in kar boruak chu Speaker Nancy Pelosi in Taiwan atlo wangani atiani